Ka channel lo thlir tu te in za in chibai le vek ule ole hetia keima lang kher lova video siam hi a thata jok donin ka hria a keima tan po han video hanin lap kwal vel tele edit kwala po khan a hau tak lo zo ka tin hun te po a hek lo zok boka chuwang chuan kan video ti chhosel tura chuan hetiang hen ka o chau hian a keima lang kher lovin karon ti chhosel to don ani ti kha kan soi masalokanga ole hei mizo tong dikte le kan tong hum hal apoi mo zia te kan soi nual to kan soi zela chuti rual chuan thil ti ngai ngor ngor ati hi alo thlir tu te tan po ninom te chang ve theya chuwang chuan azia dan lam te hi hanzir chho ve ila tha in ka hria a hei mizo tong hi abik takin azia dan hi harsada umayani a zia zom tu le tu lo te hi hria than harsa a tun din huna minol pui boina te po hi ni in alanga chuti rual chuan zia zom tu le tu lo tlang pui hriat theidan ol sam deuh hi a om ve le a chu thubet kan ti thu malama bet le thu hnung lama bet te hi kan hriat chiana kan thiam chian chuan mizo tonga zia zom tu le tu lo tlang pui hi chu kan thra thei don ani ti kha lo hre ma sabokila a tha ange ole ti chuan tun tuma hian mizo tonga thubet kan nei te karon soilang dona tuna karon soi tur hi pupi si thangzik puya grammar bu ami ani grammar bu hi arin tlak khop ani ti chuan thubet hanti khan thuma bet le thu hnung bet om kan ti to kha mizo te hian thuma bet hi pakhat chau kan neya chu in rihniam hi ani ti kha lo hrata ila lo chin chhia ta ila heti rol hian tun ma kha chuan ti hi thuma bet anga lo sei lo chei bol thin ani a ama ero chu ti hi chu thil ti soina thumal ama ading rang thei transitive verb diktak ani awangin thuma bet ani lo ani ti kha lo thar ta ila tin tuna kan soi tak thuma bet kan nei in aron be a ti nena a in zom hian in ti te tin ati danglam a modified form in ti te po hi thuma bet anga lo soi lo chei bol thin ani a amai ro chu heng ti te hi thuma bet ani lo ani ti kha lo hreta ila a tha ome heti rol hian tun din huna chuan kan zirlai buwa te ero chuan thuma bet anga la zia vek an thung ani ti te po kha lo hretelila a tha ange ti chuan thu hnung bet ero hi chu som pakwa lai kan nei thunga chung te chu a in san tir ho te pui sak tu siak na om thak zia ti te kha an ni a heng kan thu hnung bet som pakwa te hi kan hriat chiana kan thiam chian chuan kan soi tawng khan mizo tonga zia zom tu lo tlang pui hi chu zia dan te po kan ti dik thei don ani kan ti to kha amai ro chu heti rol hian le ti te hi tun ma khan kan mi thiam then khat chuan post position angin an lo soya amai ro chu le ti te hi post position ni lovin thu hnung bet dik tak an ni zok ani ti te po kha lo hretelila a tha ome tin heng ba ka hian entirnan ti ang chi te hi thil ti soina ak modified form ati danglam ti te nen hian a in ang lowa chuwang chuan tuna thu hnung bet kanon soi ho hi chu thumal dang nena hanzia zom khan an dik zel ani ti kha hreta ila chuwang chuan kan soi tak thuma bet in ti te le heng thu hnung bet ho te hi thumal dang nena kan zia zom zel chuan kan mizo tong kan zia dan kha atlang puin adik zel don ani ti kha hriaila a tha ome ole ti khan kan du to kanga soi tong khan video le pe ka chuan heng thu bet te hi amal te in a man dan te ani dan te kan nun soi fia anga ti chuan uluk takin atira tangin kan zir chhawanga mizo tong zia dan kan thiam zel don ani ti kha lo hriaila a tha ome tun tan chuan in zawa in mang tha vek ule